inhnuaiah thlan chhuak by LD Mar Mizoram chau hian ani bi karing lova ram shana po hetiang hi om ve tho karing abikin doi ram huai thla ti le adang te hi kan thenom ram barmarama khian soi hi atam thin hle maya manlai dewa po khan kan rama po hlo hle thin ani kha hetiang thil hi mani na ton ve lo chuan oi mai po hi ahar sa ome mani ngei na ton ve thungero chuan amide dan hi adangin rin ai de hian a hlo om dai thina thupuelu main ka thil ton hi kan soi masa ve photange he ka thil ton atang hian damlai thla le ram huai ti hi chu anum nge ti ka chiang hetlat maya he ka thil ton hi aizol kan pe ma ka ton nin kan rol thar chho bor ve na ka ton ania tun thleng hian ka doi pha hle nge ni oyom lo khopin ka doi je pha ni khat chu kanom vak lo wangin sikul po ka kal pe lowa khuwa chu alum bok nen khumbula tu ver chu hongin kamuzal mai maya ani nom du khop maya ni leng han mutta ka chuan ni nom du takani chuna chogai khama chuan bokzalin kan thenom teina mi ve chu ka thira putar dam lo om takhamole tin eng mo ka ngai tua lai chuan thenom pa putar kumsom sari vel dam lo chu tiang holin aron chuaka leilona chuan ron dingin aron hoiwa uba umai le akhua chu aharin alung len mel khop maya ke chuan khum betin adam lo an ti sia aba han tha to ve tin thil dang chu kalo en san le mai ani kan thenom putar po chu ka mu chhun zom to lem lowa kamu chu kalo ching sek nge oime information a chuan chia to thu chu an ron puanga kan mi thi chu tu dang ni lovin kan then oma putar nge chu lo ni amak chu ka han ti kherem ni chin loka pona tiang holin ron tei chuak sia makkatil tuk chu ka ham hai thei hial zo kani ka thian te in sing satur chu an ron lut koya an hne na chuan ni chin loka khan pona ron chuaka kom thlanga leilon thleng hin ron kalasin alunga len mel tuk kalo tia ka thian te mak ti chuan min en ha hlum mai i mu tak tak mo han ti chuan kalu chu kalo bungut maya anni chuan ni thum kal ta vela tang khan engma po ai mu mal to lowa acha thla khun hi an ngak ring to lom an tia ke po chuan avan mak veo kalo tia ka thian pa puya chuan min damlai thla an tiang hi i mu ve ni don chu ha tia ke po chuan ani don chu damlai thlan ti hi alo om nge ni hi katita ni chum khat le chu kan no pang ve dawa kan kom chaka hian primary school oma akuta chuan kanin khelna sa thin hle maya inrin ni ta in ka hria ruwa chu atla seng mai in khelpo chu anuam du phian maya kanin khel ha chu sikul bathara chuan kan thu khom tal maya a thenin mezian an lo zur boka chuti lai chuan pol ni rum tu ver le lam in honga tang chuan thil mak deuh mai ka muta thut mai le ka hlaulu tuk chu ka khur ngal der maya ka thil mu chuan min wa han rap te renge chumi tuk vera chuan mihring kut pha ban rek thleng ang vel chu aron lor thut mai ni chu ka mu chung kha second riat ve lai chu ni ve ome akut pha la kha a phar gak thale maya akut vel kha adum vek ni mai hian ka hria ka thian te bula ka thil mu kan soi chia chu an lo hlau ngang mai an tre tuara a thlanga in ma sabera chuan kan tlan lu ta kan tlan lai chuan bathlara daran khai chu alari ral mai le ngal kan tre ring hlom te a thlangena chuan nu berlo omin kan beng chen chan te chumin zo ta chip chiar de win kalo soi ve thung chunu chu ram huai chan chin ti vel min hril thin tu nia a ho chuan sikul lam chu kan pan leya a hnunga lau khor der chungin kan zui veya sikul kan thlen chuan tu ma an lo om lowa a lo re hle mai pol ni rum tu ber po chu aloin khar le vek towa kanin en ha mai hlom mak kan ti hle maya kom thlang nu chuan
in musual mai ni don hi tin room te chu an bi kual vela engma thil dang lam chu a mu tak lawa chuan kan chhuk thla le ta ni he thil hi atak nge ka ton ania midang tonang em chuan hlaum lo ma se amak ka ti ve ema karon soi ve hrim hrim ani e kan soi tuma lu to do ni la kan khua hi Mizoram mar chaklama omania tuna chuan khojol district omani kholian ve de umai kholak lo ang de ukhania kapa na thona wangin kanom na tur khua chuan in mun kan le ngala veng mo lampanga ni in afa lu tuklem lowa kanin pia hian in thum vela la oma kanin takhi kongpui chhakseta omni in amunan wam le maya soile lukila he thil ka zia do na hian khomi te karon thapa hruai tu te chuan khoming hi chu amwal pho thla ke mai soilo mai ro antia ka zep mai don ani mishing mingero ka zep don lem lowa kapa hi middle school zirtir tu ni in tuna kanon tur khua hian politics wange an son ta dai maya sherul ruwe le maila aizol chu kan chua san tho chuangai sia in chu kan khor pum ve tamaya Assam type Indian ve takania anom pon wam ve le mai mars thatira chuan kan lo lut ve taroi maya kan chung ko hi member pangani in ke hi au paber Emmanuela kania kanau te hi fela le dictate an ni kan lo tira chuan har sanna engma kan tok lowa ma se thakha tha zen zone kan lo hnuwa chuan neu kan tong ta fo mai atira chuan zote le sazu thom vela kan ngai mai thina ngai ti thalo tur tok lek hian thom kan hriat hian thenom te ho uila hi anno bo le chiam zela kapa la hi kaushana in mang ti taka ina hena om tlem box sia tum khat chu kanu le kanau te pahni chu aizola anjina kanin luaman na turba ka eng moti tur om wangani Sunday zanania kapa chu in khoma in khel enin in kalau nga ka sitting room a chuan kamuzal mai maya khuala chu arem mai le ngala TV a in khel kain lai chuan kan sum mun chu dim te a arari kang hian ari le thina uyemo zo te vel turanga in ka tho pe lem lowa nakin dewa chuan kanin chung chu aron ui deuh huk mai le thil thi torim hi ang ber ome chuti lai chun kong khar chu ain soi det maya ring fe mai hian lo lu ro kan ti thor maya ma se chutinga kan ti ta ka chuan re le dai mai tuemo hian min fia mai ni hitin kauk sak pe lowa in khel kha kein tui box sia nakin dawa chun current chu aron thim ta thut mai bati chiten tum chuan thuklam ka pana bati ka zon lai chon sitting room a thothleng sei chu ain hnuk redet det mai le ka ba han phu chiang kherem tunge ni kan tia tuma chu min chang silowa bati chu ka chi eng renga sitting room lam chu ka pan hala ma se thothleng sei chu alo soi nuai mai nia ka hung fel zunga chuti lai chun current chu aron om hlau maya ka ba han lom kherem hlona chang po ka hrelowa current tenga chuan thil mak deuh mai ka hmuleta chuata chuan ke hniak hi fia vak lo hian alo lang deuh phau maya ke hniak chu ka chui zela kanin kilaban bula chuna top mak mai amak chu ka tinge maya tu man lo lu om ka hre si lowa in khel chu a top trep to thowa kein chhun zom le ta ni in khela top nu dawa chun ka pa po choron ho ve che boka ka thil mu chu ka pa chu mu tir ve ka tuma ma se alo re le vek to hemizana tang hian kanin chu ka hlau tran ta deuh tlat maya amak ve boka tin ni thom ka hria kamit nge in ke hniak ka hmulea sum hmuna kalri ka hrele bok chu mai polani lovin kong khar thlengin ron soya mihring pa ngai ti vek chu ang lo dewa tin ni kapa chuan muila atia kan mu ve mai boka kapa te hi room khata omin naupang ho hi room khata an oma kanin kar hi plywood in kan pin dang bok hemizan kamu hil hlei thei der lo le ngala mutma ka thil ton zo zai kha ka ngai tu neu maya amak ka tia ka hlau deuh box si kapa chu amu hil ta niang chu are mak to maya kamu hil theilo kain le lai chuan kamutna bang chu aron le dat ta thina
kaning deuh chuan bang chu kan beng ri dot maya ka ben rol chuan pon lama tang chuan aron chum ri ve thuai mai bok ka hlau khop maya mihring tan kamutna bang chu ben pha kani lo hrim hrima uila chu an la bau chu chu le ta ngal kapa chuan enge nia ri vak vakha aron tia bang ka beng ani kha ka lo ti maya kapa ron tong ve ta ka chuan thawm chu a re ta mak mai ni keipo chu ka thla muang ta dewa ka tho huai the hemi zana hian engma ka chun zom to lovani zan kha chu kapa hi tho le thina pona te chuakin avakal kwal vel ni hian ka hria ke chuan engma ka hre velem lova zinga kan tho chuan kapa chu ka zo ta phong maya atira chuan a soi thadu vak lova ka zo tak se ka chuan ti hian a soi ve ta ni ni zan chu kamu hil mai thei lova khuma le khabu ka chiar mai ka tia le khabu ka chiar lai chuan pon nge in hnuai chauka nge ni sok po ka hre chiang theilo mihring rum tria thawm hi ka hre le thina atira chuan thenom te ni tura ka ngaya ma se thawm chu changin kamunna bang bul lok te khani mai hian ka hria a chang le in hnuai te ni in ka hre bok kotvela chuan mihring pen ri thlep thlebri ka hre le thina atu chu ni mo zan reya te ti in light nen po pona chun kan chhuaka thenom te ui po kanin bula chuan an lo ding far mai in hnuai lam chu anin deuh deuh maya engma ka hmu tak lawa chuan kalut vele tamai ani kamu chau thia chuan in hnuai chuan thawm ka hre le thina in ban hi aron zo chho nge a hing deuh dat maya ru nge misual ni ang tin ka ngai tua kaum chu anuam zan to lo misual ni tura ria ka ngaya nakin dewa chuan ka khum hnuai nge in hnuai jok ni har sa ti taka thori le shok ri ka hre le ta atua chuni mo tin khum hnuai chu ka ena engma ka hmu bok si lova chempui chu la in pona ka chhuak leya in hnuai lam chu ka en kwal ngala boya soito lo mayang atita dai maya ke chuan ka hre chak zual so maya kapa chuan i hriat kherangai lo i hlawang atitat maya ke chuan tleirol chhuah tantir in ti pa lai ti taka hlau lo ve a ka lo ti pang panga kapa chuan laita ka chhun ko lai chuan kanin ban kil ber ka chhun lai chuan tuemoni hi chak deuh mai hian bana chuna tol thla in hnuai leya chuan alut bo de ni hian ka hria a phezok ni berin ka hria ni engma chiangin ka hmu bik lo atita ni a soizong po chuan ka hmul thi chu aron ding sung theia karap lutuk kapa hnena chuan kanin hi a hrang ani anga katia kapa chuan hrang la lo ve a tin kanin siam chhun zoma kar to pa hian kanu te po an lo ho to dona sikul chu kan banga kapai ro alo la bang lo nge in ka thleng ma cha zoka homework te tin mani to ka boi ve hle maya darkar chan ve hnuwa kapa po aron thleng ve mai boka e rong bol pa in lekha ka zir pa boka kapa chu in thak velin thil poimo a chhuak zoka khuwa chu a thim trep to tv ka en reng lai chuan kapa ni ang chu aron hoa pindana alu tang hala pindana chuan thawma kha tokin anei de urenga nakin dewa phei chuan na nei nge ni arum deuh hlat maya ke chu tho thuain kapa inom lo mi cho te hi kanei to don hnai mi kan tia chutianga ka ti rual chuan pindana rum ri po chu are mak maya min chan tak silawa chuan pindan lam chu kapan ta ngala kapa rum kong khar hon pa chuan pa inom lo mi kan ti le shama ma se kameng kok thei pindana chun kapa ozong chu alo om lova kapa rum chu kanen kwal ngial thina to ma chun lo om lo kan ruma kalut ngala kanen kwal le vela kan ruma po to ma chu an lo om lova ron lut kha anom ngei boxia a chuak lai ka hmu boxi lo mak ti taka chauka kapan phela chuan kapa po chu alo ho ve chi abokani kapa chuan eng ma soi tur chu alo nei nual maya rinai takin kan rei sialo mole cho kanei ngal mai donami aron ti ngala ke chu kangoi renga ka thil ton po chu kapa chu ka hril du to lem lova choi lai chuan ni chin khan i ron ho zokem kan ti le shama kapa chuan holo ve enga tinge aron tia a engma ni love tin ka sei chhun zom du ta lem lova mak chu ka tinge mai le
kanina thawm kan hriat hian mi hi atina ngai lem lova rin nai takin ka hlau lo ma se hriat reng chu ka du chuang lova zana chuan kan meng rei hran lova lekha ka zira kapa ero khuma lekha chiarin ka hria dar kwa vela chuan kamuwa kapa kha amut le mut lovero ka hrilova kamutran chawang tia chuan chauka chhuar kong khar chu ain hongri ri ai ri maya bungbel po chu ari deuh rak rak mai bok thawm ri chu ka ngai thlenga kapa turia ka kalangai ani thawm chuan re deuh data chuata chuan timte na kal kual lea thawm chu uluk dewa ngai thlak lo phei chuan a hriat mang lawani kapa chu ni kalarina wangin ka tho pe lova nakin dewa chuan kapa chu a tho ni ngei turani awote thian khar khara amule mai liang chu aruma chuan thawm ka hrele ngala kei chu kalo ching diar diara kamu hil tlang ta niang kapa chumron kai thowa ni chu alo sang utto mai cho kanei lai chun kapa hena chuan ni zana choka thawm om kha ishevem katia kapa chuan hrie a holu du khatiang tin thil dang chu min soi pui ta da ani nileng chuan sikul lama hun kan mang lea tlaya chi kan honga kapa chu ina lo om to naktuk lama kanu te panon ho to dona enge motak chu miron hon veang chumo zana chuan lekha ka zir le char chara dar som bel thleng ka zira kapa chuan min men pui ti hria tak hian thawm chu hanei ve reng boka kamut nuwa chuan amu ve ni ngei turani kapa thawm po are chhun zom ve ngala kamu hil deuh ngal mai ani karing tui dewa kamulai chu ka kelma chuan thil hot em mai hian miron khoile thina kamut chu a chhu em awang chuan kamu thale mai zela nakin dewa chuan ka hmaya nge mai chuan miron khoita kameng kok theya kan meng chu chiang takin kan meng kok maya ka khumbul chi a hian mihring ruang a mang tak mai hi alo ding reng mai ni chu ka hlau lutuk chu hanau chu awak mai ka tuma kau chhuak thei lo reng renga ka che thei mi alo bok chu pa chuan pindan kong khar chu hongin chaukalam chu panta ni akal liam rual chuan ka che thei ta chau mai ni kapa chu ka ko ngala arang deuin ron tlan lut ngala kapa chuan miron soi nok nokin ka hria kain ngai chu kalo en reng ani ome ka thil ton chu ka hril ta vek maya kapa chuan itak sa chak lawin I musual mai ni kha hatita ni ke chuan mai mi zel chu ani in ka hrelo tein ka hui theya hemi jan hian mani point kamungam lowa kapa kianga kamuta dai mai ni kanin chu ka hlau zo vek towa atokin rin ni chonu hera chuan kanu te po aron thleng ve le ta ril ru chu azang deuh huai thei kapa chuan kan chunga thil thleng chu zebri thlat turin min tia engma kan soi chuak lem lowa ma se anwa han hreve don chiang take anron ho tira hian mak deuh mai chu engma thawm dang lam kan hrengai lowa hun te ron kal le deta kanu nge mai chuan atong ve ta thlat mai le kanu ton hun hi chhun lama niin keini ho chu sikul lama kan kal re diak towa kanu chuan te hian kanum lo hlana athil ton chu asoita ni buka thape katia kan kom thlang nu po aron leng ve de urenga thingpui te kanin hnuwa chuan min ho sana buka thap lai chuan pindan lama chuan mihring na tuari hi ka hrele thina voi ni thum lai ka en fia lain hmu ka nei ter silo ka in to ber tuma phei chuan rum ri mai ni lovin khum kha a hnuk son ni mai hian ka hria in chhunga la khan fia lo roi hian mihring ka hniak hi alo om zut le ngala ka hniak la chuan kanin ban kil berlam chu apana ta chuan hniak chu atop dai le ngala pindana kom lai chuan bo thap ri ka hre chhun zom le a tunge ka bo thap lai chu lo thap ni tein pon batharam chu ka pan ngala tuma reng chu lo om si lo launa chuan min mana ka khor deuh dar dar maya in chhunga lu le po chu ka chak to lova nutling pui sin chhun pachana mani ina lungam lo chu ni min ka hre bok si lova hoi zak zak chung chuan ka luta engma chu ka tong lem hlei lova chonu hera chuan erong bol ma thu thleng se a chuan ka tlu zala hetia kamu hi kalo ching sek nge kongka in kikri dat dat chu min ti har ke chuan lo lu ro kalo tia ma se tu ma chu ron lu lawin thawm chu are le dai mai
chu tiang chuan hoi thum vel aron kikri dat maya ka hlauril ru to khop mai le ka hlau bok si kaning thau si chon kong khar chu apanin ka hong ta hu maya kamuzal le maya kamut chu achuak deuh nge kalo ching le sek man chutia ka ching sek chu kong kharin khari thuai chumin ti har chiang lutuk kamut na tang chuan ka thu chuak lol maya ka tha chu a khor deuh dar thei kong kalam ka hoirwal khan tu emo pon lama pil zuk ka mutlat maya kamit vai chu ni si lo hemini hian kamungam to lo shima tukber ka hong veka kong khar ka hon chu ka do nge ni kong khara chuan ka ding deuh renga thlamuangin ka to lo shima kapa lo ho chuan kanu chuan athil ton chu abula chuan lo soi ngal zunga kapa chuan engtin ma mi tina hleinem alo ti samet sia soi tham lo eng mo hi chu kan hre deuh renga ngaya nei mai te ngai thin zo thakhat don chu engma kan tok to leng lowa hun kan mang chho ve ta ni keipon a ma ka thil ton te chu ka hre chang to lowa zan khatero ka hre le ta tun rum chu kanu le ka pa denen kan pathumin kan hre rual vek maya zan mu tre hnuwa chuan kan chuat chu inhnuaiah lama tang chuan tuimoni hian aron chhori kau mai keipo chuan ka hre chiang khop maya kanu le pa te chuan thawm chu an ron nei wata chuat te chu an per ni hian ka hria thawm chu a re deuh wanga minute somni hnu om vela chuan aron che le ta kan mu fel deuh chau sia tun rum chu lung che ta ka trapri ni inhnuaiah nge chuan ania achang le a inhnit le hlop thina ngai ti thalo tok turin then oma uite chu anon bau le chu to bok kapa chu light nen champui nen inhnuaiah chuna chuk thla kanu nen kota kan lo om thung kanu chu ka kwa betlat maya kanu po atiril chu khor deuh dar theya ka kwa zong po chung ka hre theya kapa chu ron chowa enge nia tin kanu in lo zo chuan mu photangu hatia kan mu le tamai ani zinga chuan kapa chuan hemi veng thil chin chang hre deuh te han kom kuala chung ho soi tang chuan inhnuaiah chuan thlan hnuia om thuan soi ta ni awm na om deuh po in kan sak don khan kan hmure ngani kan chung kwa chuan kan laia fit nga vel kan lai hnuah chuan mihring ru ro kan lai chuak ta chu ru ro chu hruai tu te phalna in kan tuam tha thlan mualama kan phum thata ni kan phum that hnuah hian kapa in chiang lo ruain in chunga pa pakhata hmuwa kapa chuan ka hmu chiang lutuk lowa ma se a hlim mel ni thongin ka hria anui sang maya kongka chuaka ka hmu chhun jom talawani atiani heta chin hi chu engma kan tok to ngai lowani ka hre reng thin kumtama veita kan khuain lam hlaram kan thre kum khania keini po kan la tlangwal thathum lowa chung te hriat phak lowa chuan kan in ti tlangwal ve hle to maya veng danga keimani rual pui meichhia te chu kan rim ngam ve tran to ni hemi kuma hian sikul chol lai hian ka chung te lo thlo puin kariak lut ve a zana te hian thawm hriat tur tamin ram la riak ve ngai lowa thu chang hoi hru hron tur pui hi ka hre jing hle thin ani ka chung te riak ve hi kau te pahni le kan ri te pathum keinen paruk kan riaka ano pang berle tirka berkani zana chuan karia puite chu an ti lat maya an bo that thu le kham an thar nge anin be sei thu te ani bera zana lai de hnuwa chomul zain rela ke chu kau te kianga alaya min mutira muchunga rei vak lo an ti hnuwa chuan an nar tana ke ro chu kamu hil mai theilawa katal mai ril ru chu akal ding du kher mai le tuma meng anom ve to lo hnuwa poin manin thim zinga kamu meng kar maya ngai tu lo tur thlengin ngai tu chuak ani ber maya lataka u ngau samri chuan ril ru chu alu thuk hle maya u ngau sa mai ba ka kan vau thanglam luite a chuan thoma om tlata hriat na kaneya u ngau sam po nai ta nge a sam ring ta jok ti ka hrelowa a chiang ta kher mai le ka hriat dan taka chuan kan vau kan thlam thlang luka chuan i to mai hian ka hria thawm dang ka hriat po chu a re chuang lowa luya chakai khor thawm ni ber hian ka hria lung an han phoka an han thla le riang mai te po chiang takin ka hria ni
he tiang thawm ka hre chung hian ka zun alo chhuak tam lo mai peka ka zung ang nge ka zung lawang o tia ka in ngai tua phe hnuah chuan ti lo thei ani ta si lowa thlam kong khar nam kaw devin kan zung tangot peka toma chumin mulem lo boka ka zung zo ka mut le chuan ka thawm hriat chuan to pahnekin an tam ta zo ke mo ti turin naupang le hmeichhia tawngri ni awm tak te pawh ka hret anuai nuai mai le kaloriak ve ta kher kha ka in chhir ta hle maya karia puitela thawm chuan ati har zo hlom si lowa keila chin khat ma kala ching bok si lowa kan thlam le kan vau lui hi ain hlat lutuk lowa keini point kan tuitlan berani thawm om reng le chiar ta nuai nuai chu kan thlam bang ong atang chuan ka han bi lui sha ma chei nopang thawmang nia ka hriat kha an lo nopang o zong lo mai palian pui thingkung chenang an ni ange ti mai tur hlir mai hi lui dunga chuan an lo phusup sup maya ka le rang kher mai le chu tiang kara zong ke ve hi kamu hil thei mi hian ka ring talowa mutmuna chuan ka khur thei hi an mai ni misang takne ka mu te kha ka mu danang tak kha an niang em o ka hlau hlopin ka murap thlak zual mai zo ka niang tin tun hnuah hen ka ngai tua thina atu ka chuan ka zia chu adang deuh aniang chu ka chhung te chu min zot ta ka mut thei lo thu le thawm ka hriat thu te le mu ka nei thu ka soi chuan ka chhung te chuan riak ve to lowa ho mai tur min ti ta lom takin ka ho chuak ta ni he karam ri ve na ram hi an soi chua le ni khawa po hian kha ka thil mu te kha ka rel ru alo thar le thina ni ram huai lo wa tan ti akum chu ka soi thei to lowa kum dang a in kumin lo tur chu khotlang in kut kan thlak ma hlum hle maya kum thar lom na ruai ni ni kan non nuwa chuan lo wa ta rialu tumin ril ru kan pu hlomani ke ni zawlama hian in som chuang zet kanom donin na langa a phuram viau mai ka thian sabeng nen in rein kanin wa po don boka ti chuan thotan tu ka chuan bungbel nen mutbo nen haria chofai nen chemle repui thar nen kan pulut ta hlom kha nia ria buk hi kan lo pom chung lo lama kan saphot maya chanu a herfe a chuan kan zo ve mai boka tlai chome tur zongin rualu zok te chu silai nen an chuak ta kele ka thian pa chu buk nga ka kan tang thunga buk nga pain kan buk vela chuan sa da le beai kan kam veya erong bol torin buk lama kan kira arong kan bol zui ngal mol mai ni atu khwala wara mani lo tur thau chu watin kan tla sang ta hloma ke chu trin ni mun lek pom kania wangin rei wanga in karing lawa muang chang uluk takin ka wata tlaya chuan kan ho khom le ta hlom erong bol na bok kan thok dun lea chuti lai chuan kan thangkam kan veina varit pahni le ka thian pain ramar pakhat le warung pahni awok boka buklama let lein chome ther hlo kan siam ba ka varit chu kan puwa kan chhum ta ngala thian te honen puar takin kan ei ta ni zan kan mu chu kan mu hil ma hlom le maya dar song vel ani to ome kan piara la chuan chhun lama kan lo wa thomang chi akhan aron rita tluar maya ka har chiang kher mai ka thian te po anron har ve hloma thinglian pui han che kau le tlori taru aru ang hian arile dur thina ama kan ti hlom nge mai kan jing a phan chang ber pawar chuan ram huai lo wa tan tiang chi hin ni don chu hatia ke lo la se ve ngai hek lo chuan ram huai lo wa ta ti ta ka chuan ami de dan chu adang thar tar yau hian ka se mai le ngala an hanin aw thom te po kan se thei hial na in eng thunge an soi che ro kan se thei lo thungani heta kan lo wa chung ka ni vel kan ria chung hian zanli vel chu aron thok chuak ve ni tlatin ka hria lo wa lai ba khi chuan thom ne lom lo dang ero kan hre zui ta lem lo bani